tuna chuanin thil pakhat hei email chung chang hin buin tok hi an tam ta hle meya a chan chu kan email la te alternative ti me yang hemi secondary option ang chi a recover na turang chi mail hi kan lo da lo furani hei ani ni daga chuna poimo sia hemi application de kan ti kan phone kan lei hrim hian android ani emo iphone a pawni seng google tan ala in thun zom account nei lo chum play store po lu thelo hemi nei youtube kan ti ang chia te po hian ni thelo ani de ufur thina ni chuan phone kan lei hian a phone nei tu te hian in an mail engemo ber mang hian an lo siam sak to pan zota email om zia kha hello tam tak an lo om thina ni chuan an boi ta chia thina na ki antenna nin an phone atangin an mail da sa email a khanin youtube te an lo download ta chuanin attention channel an lo siam ve ani youtube lama te po amaro chu subscriber an nga lu tuk to ni an channel po monetize thei to ang chi te khan thila kala ti khan an nei ta email te kha nakina alo buai mo engamo ni po a recover na turang chi da na chang te po kan thra thin lovani tin kan email hi account ranga hey tunla chuan application je software chan tha tama play store a englo bazar online a thilhan cha mai na turang chi te khatiang khan account kan siama game sa te po kan siama ni khan email te po khan ni dik tanga chuanin hack du tan chuanin all sam taka thiam tam pe chuan ti mai the thina ni awang hianin chuanin khang ate po kha a remove dan ti me ang kan man to lo an mania account kan vanei kheranga to lo wang chi kha alo om teu thina ni chuan khang remove dan te po kan soenga chumi pi ala ma chuanin email kan siam ani chuan kan phone te po lo en ngal ula poi mo sia hi nge lo ti ngal ula ka du'a chuanin tuna ka tiang hian in lo ti anga in email tuna in phone a khanin in email hrim kha ai mai nei kan khiat pol thina a hi aboi thla khop mai ka in zo ta phone bo wa te po min lo check sakte a chu tiang kha tiang an te kan han in check a location te chu an lo on ve thina tun live phone a chu automatic in on sa mai ang chi te hi tam ve a kan han check a kan han mu ve le mai thina ni khoya mu khan allocation an lo on sa kha tiang ani te kha chu ani na mu thei mai a ta ta khanin in email number in 3am kan han tia email le email hian riat pola hi adang ani email chu phone anh tiếng hàn soi giáo vác các khai các chụp cắn lụ chỉ lém là vắng hàn soi giáo vác bỏ cả tum lém là vác email là email khai đăng này thì khác gì là email gắn tí cho các Google là account gắn vấn này na tìm mấy yang gắn email gắn bao hồn na email hi này lâu chung Google hi gắn mang thầy là vác tìm mấy yang all sam gắn thiệt thầy đàn turin chú vàng chú anh tôi nói cái tiếng hiền lâu tí là email là chú hey tôi nói hiền lưu tăng hey Gmail tiếng Google Mail này ta account in hong ta này ta hiền hei helai mi tlai te hi heta hian om nga langa in account na kha chuan tuna chuan hei ke pon chan than ka manga chan chu heng account jong jong kan da vek na chana chu ke chu nakina an phone hi ka chung te mo lo ruk sak emo ti bo pal a om ani chuan an email mang hian in khoya nge location a kha tia kha rang taka a tracing kha ka kalpui du awangin an email jong jong ka chung le khate email jong jong a hi ka da veka chuanin nakina lo englo pangka track zung theina turin achan chu phone abo te po hian rei lo te call thei lo te na lo switch off mi zela chuwang chuanin abo chiang ani ti kan rian ma kha chuanin arang thei ang pera tracking ate po kan ti khonge khoilai chinang e om tia kha ka rian du awang khan an password zong line email zong hi ka da sak ta veka tin nachina ka soi recovery om lo kan ti thin mitam tak boina email an boi thin na la kha kan soi chodon ani email antenna an account te alo boi an lo hack sak ti me yang email hi link eng moti kan lo click vele pop thin sia kha teng han hack na chan si asang sia chuwang chuanin an email kha nei le thei to lo wang hian a chetop thin to me ni chuwang chuanin an email hi nakina alo boy pala mami nan lo mang security kan lo da cha lo phei chuanin poite ani email hi kan la le thei lo wa chuwang chuanin kan email kan siamani pon nakina alo chepala mo recover na tur password te pang lo thei ngil thei recover na tur
alternative ti me ang alter kha secondary ti me ang zokina kha kan da nge nga chu ada dang kan lo so nga tuna po khan lo he video hi lo enu lo da vek ula ka duwa achan chu nakina boy in tok the in boy na boy khak lu tu e kha in nei si lo chuan in recover le tumina thil ti the to lo bani kha tiang ti le tu chung gula te a le kha siama chu ka ta ni hei ka account na ni ti fin ka chuan in kan in boy pui man lo a zia nga ya tia a english atia a thu zia kha tianga zuti at bo tin ba ka khata khan atam zo ka hi chu an lo recover back to lem lo bani an nei le to lo ti me yang chu wang chuan in hei hi lo ngai poi mo ula chu wanga video chu ron siam kan ya chan chu zo na ka dong tam lu tuk tun lai email a password ka thei ngila ka email ka thei ngila e ka number ka chu tiang ka ti chu ni a ma min siam sa ka ni a dor ka leina min siam sang ting vel te kha atam lu tuga chu wang chuan in hei hi lo enu langun takin e ka tiang he lo tinga email a po kha alternate secondary ang khain lo da nge donia nakina heka mo enga mo in to pal huna recover zung na turin password te point thla zung thena tur khan I phone te polo bo theya chuan chuanin apoi mo sia hei hi ati dana ni a lo da nge ru ti kha kan soi du ni ole tuna kan soi chanang abula teng kan lu thadona ni ei ti khan in lu tanga hei gmail a hen in lu tanga chuan hei nachina ka soyang khan lai hian a om ta a heta hin click anga hei manage your Google account ya khan in click le anga chuan heta hianin data and privacy tia te po hian nachina ka soya kha a om nuala ama chu kha chu ni kanla soilo tura nga ila chumi ma chuan hemi kan personality info a hianin kan lutanga tuna ka soya khan nakina mi kha chu I nakina soya kan da anga topic running kan soi don ya tuna chuan email nakina lo bo palamo khata po khan nakina recover password kan lo thei hil po kan recover zung theina tur khanin email kha secondary kan da don ani tuna china ka soyang khan tuna kan lutanga hei info personal info khani luta a chuan ta hian hei aron om ta ni hei email in data a he nuai point number po ada double thei ni nakina a alternative ti mayang secondary tu rakha kha ani ta hian in lu tanga ta hian in chuanin hei account recovery email ti aron om kul hi hei chu account na khani ta recovery email ti om ta hian in email dang in siamang khami email kha in dang chuan hemi alternate email ti te po hi ta point da po kha asual lova amaro chu ta hianin recovery email a hian ta in da khan alternate hian adang lamna om chuang lem lo chu wang chung ke chung ka da lem lo maro chu da tluk chu om lo chuangina a safe ting ani mai chuan ta hin phone number kha tuna ka tia khan phone number in da anga hei Google ina verify nga ni OTP mangin chuan in verify anga ni chumi nuwa in number kha nakina in mail te po in account na po kha in lo eng lo po ni seng phone number te po kha lo che theya pakha zo kha kan mang to ri me ti ni pon te khan all sam tak na recover thei ani ti kha kan soi du a chuan in nachina ka soi thau kan email chan thana kan lo mang thin ka ti la kha kan soi chun zomanga hei account than kan lo hong ta amar ju sai kan to ngai lo ate account kan lo wo hong ri ngota ni hei website ring lo ate po application ate po ai kan thria thiam dan chun kan thria thiam dan tu chun min try account ni hong ta iman to ngai lo wa ni account na invite register rang chi te po kha tu to lem lo ni achan chu tu lai amian sual to thilan thiam to hacking system atam to ni chu wang chuan kan lo film khur zo na nin khata account kan email mang account kan siam thrim ma kha chu kan man to lo kha chu a remove dang kan soi don ani chu kan lo ngai thla anga chon hei na china mi ne khan adang lam na om chuang lo ania ti hian hei abul tang kan soi lenga gmail a thau khani lu tanga hei ta hian i lut lenga chon google mane sa khani lu tanga hei ta hian security a hin kan lu tanga chon hei two step verification te poi ti nge tha a thalu tu khei hi a chan chu in account kha a safety tlingani mai a tingani mai a chan chu in thu lo chuan in nang man message dong nge don phone number tang khan in thu lo kha chun mail a mi te pon lut thei lova tin hacking system a po a safety a chuan chun lo da ula a tha khop mai a hei ta hian recovery phone number
tia te po hian tain lo da vek ulai number te po kha hei two step verification phone a te po hian hei recovery mail a po ting ka data khatiang khan amar chon tina ka soi kha in dan I chon ta hina in da ngal do no kha chu I riat tur ani a chuanin hei kan topic na china ka soi a kha kan lu tanga account na te chan thanin kan lo sign in thin ani hei tuna point hei sign in na ka nei nual ani hei fan ko da te ma FOX tia te po hian hei ka email mang ka sign in hlomani heta hian chu hei chu ka mang to ngai lo ve kan ti ni kha chuan ama hei po hi ka mang to ngai lo wa hei te po hei delete all connection you have with Fox it tini tani hei hi kan va sign na account na kan ma kan email ma kan va sign na kan delete don ti na ni hei kan metanga ti khan hei confirm tianga chuanin Google kan sign na kha chu hei you are not long connected tunami kan huang hian ti khan ron lang abo hal mi ang toina khu ti khuan kan email account na kan sign in na zong kha hei social login ti vel hei chuanin Facebook leng vel chon thang ka mana wang khanin ke account ka mana wang khanin ka ti du lo wa hei YouTube ka ti enge PUBG ti vel te ai chuanin no pang hoin an mang thina hei Google ina kan va sign in na akha kan account ma kan va sign in na kha ani a chuanin helai te po hi lo delete thin la tam deuh te po kha tu lem lo ka ti kha kan man tang kai to lo phe chu delete zung kha apoi lo ka ti kha chuanin kan soile du pakha ta chu boina hi kan to hi ang lo thina ni chuanin in en pui lo chuanin pui har thin kan ti to kha chuanin engemo kai han in en pui thei lok lawa te lo vui te po hi an om mai thina adik ve renga kan man lo ve a tun lai pe chu ka buai lup tu ka ei enga mo hianin pathian le thian te du sakna zara ni na hi kan ei nual si a NGO lama te le office lama te lo boi nen chuanin thil hi kan du angin kan in ti thei lova chu min riat thiam na kha ka ron nge na chuan hei kan soila du pakha da chu thil pakhat ngolok ro kan soila du pakhat a chu hei hi Google account ka ena engma om ve lo ti kha password en na ti video kan siam to a khan khata khanin minon message sa engma om ve to om ve lo ti anga lo soya hi an tamani achana chu kha ta kan soi fia chiang viam ka ria password manager Google password manager hi kan ona mo kan set mo kan add lo kha chuan atira om thei lo wani chuanin ta hi set nge turani a antinanin manage hey offer to save settings a hin lutanga offer to save password ti hin on nge ngai ni chuan auto sign in a hin on chuan automatic in sign in anga tiang khanin kan riat kha kan khoi thiam ve kha ngai ni chuan hemi in on to nuwa chuanin nakina password kha in account in hondo na piang khan ta hianin Google khanin I save ngal du ema te oi ti chuan I save anga chuan I password kha ron lang zel to do ni ani lo pon tan ka add dui ti ni chuan I add theya ti khan a site englawa kha I select ani lo pon application kha ti hian khu a select theita a chuanin chulawa chuan nachina mi ka soyang khan all sam zo ka tatanga settings atia he offer to save password ti hi in click anga chuanin in save piang kha I save dem te I save kha chuanin nakina automatic khanin messenger po khana ron englo thenga tin ba ka nakina heta en let I password I theingira ni pon en let le theyani thil har sa ni lawa hei tunami po kha ti hang kan englawa hei ti hian kan en me ka lo theingil ni chuan ti hang kan en aron lang me ani hei google.com ang ti te po hi ti hianin kanu account ang chi te chuanin ke pa ka man ang chi ten tin nge ti khan khu password ka en zung thei ni kan lo theingil ni pon chuan chuta tangkai le app pakhat chu tuna ka soi ang kha in lo tinga password ka settings ka kha lo ting nge lo hle hi in on nge anga ya offer to save password ti chuan Google khan in account in siam piang khan in save du em tia kha aron offer don chawni chuanin chumi nu in save nga khamin hu chuanin automatic in sign in pop thei to ni noi min on phe ka chuanin a than pa in riale to kha ngai lo amaro chu nakina phone tharin lo leita a
khata in lo sign in du le ani chuan kha in lo online lo ti thlap akha phone thara chuan in set than pa le vek ngai to ni chuwang chuan in nakina in phone na mi akha in enanga ngor ka password te po hi heta chuan phone thara set angai si a chuwang chuan in kan en hlom te ang i ti ni chuan lo thei ngil toy lo I chin chi lo en du ni kha chuan in kha ngat tuna I set to chin na mi zonga kha chu password messenger ina I set ho zonga kha chu ama khan automatic in tuna kam hei lai mi ang khan aro in tlar thavek do ni pasa I set ho kha chu chuan all some te ni en le thei don vek ani achan chu ke chu ka set tam lawa ke du tam lem lawa chan chu password le hang zong hi ka ngai poi mo wang ke chu document a notin ka backup veka aran pai nakina phone thar keng lo huna po ka dot password zong hi ka re chianga chuwan jong ka recover a ka ti le vek theya ti kala lut le vek the phone thar po nei mai la ka phone po lo bo ma se chuwan jon heta an chin chia le khera khatur ka ti lo wangin ke jong ka da tam lo ni me ya ma chu mi ring kai nang lawa hei hot te tele a chin chia pe kher lo tan kha chuan tu na ka soyang hian in lo tinga a ol sama et po thei vek ti kharin in tinga nakina in ve en le du huda po in en le the ni chuan zo tam tak ka chan non jin em pakhat kan soyenga ka tia ke en ve engma ka set lo engma om lo ti hin ron soi fo thina khalai ka rakha ka soi video ka soi chianga hemi password manager in set atira in phone le in set ta sign in khating na china ka soi hemi setting sakha he hi in on nga le mo in eng lo chuan moi mi nen hian in a om ngal don lo ti akha video pong ka soi chieng ka ria ama chu technology thil te ni a tuna ka soi po hi tam jok ka soi tam jok kha khafia thiam lo in om karing amaro chu min lo zot ula ka in thil fia dol ni atia kha kan soi du a chuan kha ni photta seng nakina tul dang video poimo nia ka hriat a hi ron siam ka tum je langa a chan chu ka buai em awang hianin a min ron phone na zong le ti me yang a thena hi chu ka in reply vek thowa miss call on pon dong call back lo ka nei ngai lo wani chuwang chuanin mi hring chu in pui ton tura khovela om kan ni a chuwang chuanin kan thiam kan thei na tetlem hle ma seng kan hriat ve chuna hi chuanin mi te pui a hi kan dam chung huna hi chuan kan man mi te pui hian hun hi man liam tum hram tur ania chu pathian po hian mal som don ti hi chiang teng ka hria a chuwang chuanin thei to pa mi pui hi ka du ve wangi hetiang video te poi ron siam ka ni a thini na tin ba ka khang in soi then khat te ang chi holam deuh han ril mai thei ang chi han siam le turin hun ka nei lo thina wangin tuna zo na tam deuh ang chi kan ti ang chi deuh chi le har sana tam tlang lor kan to ang chi deuh chi lo hi chu video hi tunang din phuna jong ka siam thei ri lawa hei thon thu kan ti ang chi te le engmong eng dom deuh atak ni si ang chi te po hi le lin sa te po ka nei trawa amar chu ziak le chiar lampang hi hei thon thu anga ka chiar do a chiar pa ngai hi jong ka chiar thiam me ni thini na amar chu hei thon thu angara chan chiar om hi an local hum huma ti te po an local hum huma han ti an chiar tlang tup kha chuanin angai nom lo deuani an local huma han tiang chi deuh tai bang chi a hei a thon thu han thu ang chi ka ti don hi ka boy ta kai ma hi ka soi thiam lo hei ke ma heng chu wang chuanin record hi ti non hi ka pe thin box hi lo wa a record na tur ka nei tha box hi lo wa chu wang chuanin video kan siam then khana te po khanin tong kam ngei om deuh mo atianga ron ti boy khan om thira ma ro chu khatiang vel kha chu min ti boy phalo lo soi ro poi lo tha jok kha chu kanui pui mai thina ni ivan thiam lo tak em te po min lo ti bol adika ka in pom a chiar le hatiang ngei nom tura na china ka soyang chi khan han thu kual vele mo han chiar nom thiam vel ka thiam ve lo ka ti don hianin ke ma hi ka lai nge ka hrelowa adik lo zel hin ka hria chu wan chu edit kha ka pe bok thin si lowa karon da ve top thin khani a tin ba ka sound record na tur ka nei thalo boka edit lama teima ka nga ya khatiang han edit englo turang phe ka chuanin ti ve fe ngai thina chuwang chuanin khatiang kha karon da ve le zeu thina thon thu ka zia sa te bo ka hlo ve deuh wang te po hian ni a chuwang chuanin khalai te po khamin lo thriat sak ula ti kha kan soi du a chuanin to bera chuanin nakina har san na in lo to ka mo hem chung changa in lo thiam lo ni pon zo na min lo zot ula chuanin kan thiam ang tok ten har sat na kan thrian ang tok ten kan in puyanga atul ani chuanin kan ti thin pho to angin
kan phone te pawh mi ron thon te pawh awma an ron thon mai a then achang chuan video call WhatsApp ang chi te pawh kan han ti a phone mi ron thon pawh hi an awm ve nual to a kan han siam that sakan va thon le tan lom ve thin viawa hatiang te kha mi in ton pui ton te pawh hi an nuam chuwang chuanin har sana kan lo to kan i pon kan in hrilanga ani dik tak kan in hrilanga in pui thei lo chang te pawh kan nei ang tin a phone kan hena om lova in pui thei lo hun te pawh mani khatia khanin lo thin rim mai lo ila tia kha kan soi dua tin ka channel te pawh hi subscribe le share te video watch ve la te pawh khanin tan min lo lak pui ula hei poisa te pawh kala lu thei to do na ti mai la ka monetize na chu rei to ka ngai sak lo ti mai ang video ka siam thei lo awang hianin ka bank account vel te pawh ka et lok lova chuwang chuanin tuna chuan han et chho ve te pawh kan tuma chuwang chuan tan hemi a video en lama te share lama te subscribe lama te han tan min lo la sak ram tu khanin kan ngen chewa chuan engemaw har sana in tok ni chuan thlarung lo wela miron phone top lama chu zani kamu ma lu tuka chuwang chuanin zan lampang ate chu min lo phone dan tok kha ria ula ka dua zan kamu ma jinga thau tai thau chuwang khalai kha tle min chunang chi emo tlayang chi ate pawh khanin ro man nei lo siam don ania tia kha kan soi dua a thei pu kam in pui theina chuan thei top kan chuang kan pui zel don ati kha kan soi ni kalome